Ile Manchester City Football Stadium, Etihad Stadium ti chu Tlawh Zuai a fan chu kan ni lo na Manchester team ni hian fan an nga khopa tang tang lo lam hi ron luna ania tan chu ti chuan a fan chu kan ni lo na alien tham viu tho mai a mai chu ke ni hi chuan kan phản kiểm vek lo nga chung phei chu kan lut ve dot lo wa hian se ve ni kan on thir ve zuai mai chawani Manchester asikul kalin kho samaila Manchester team ni khovel riat lo le lar football club lar le lo tling tak pani hi kan support team alo ni lo kera mai ro chu copy hian a lar pui ve em mai po a nom tham ve ni ha khulama po khon ni an training ground ani mel mang yo la po sabak lo we ya na omani lian tham kho mai salama po san la kal zel thaya koi ni po sanwam dia wa ti nga han ta tanga kun mai dara zerin Old Trafford lam te pawh kan la fang le zel dawn ani Etihad City Store kha le lama tangan on lu ta he pon lama gate pon lama nia lama hi chuan tram station tram mangaron panna ta tram mangaron panna lama hena lo omani lam si la hian a pia mu kan hmu thei to ka son toilet stain zia ka zoom in thiana munania chutiang kin helama po a om poka fans te tram mangin anon kalanon thleng chai hian hal sap ton ni ding le vai a hian chuan an thiam dan chu heti hian a store hi city store hi te khan aluna no siam ngal nge ya sumpai neya souvenir emo ngai hrina city fan tan chuan lei ngal rem em mai ani ta hian hei chente nupa ne voina an lo zina city fan ni ve lo mai la a fan te tan kan enjoy sakani hei